ole khuang choi thla ni som ni pakwa thole ni kan lo thleng le ta a tunchuma hian Israel lam thu thar te kan ngai thlale dona tin kan tin zon ber tur le kan thulai mu ber tur chu mani inrin ni zingdar ni bor vela Israel in do thlona ten Iran sipai mun an beidan video masalama kan lapuan lo then khatte bengwar thlak tak tak te ngai thlak kan tum dona ni heti lai hian Israel in Iran a bei nu khan Iran chuan Israel chu chan let nge yan tiama amai ro chu tuna rum emo nai vai taka Israel bei ngal rum an tum thu engma an soilova engtika nge an bei don ti soi niloma se Israel chu chan let ani ang ti in Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan apuanga chuti rolin Iran Islamic Revolutionary Guard Corps an ho tu pa ber chuan nimin tho tran ni khan Israel hian beipui thlak na hlo cham akal pui ani a beipui thlak na kha a hlo chama Iran military side la ka beipui thlak na akal pui kha a hlo chamani ti in na soya IRGC head Hossein Salami chuan Israel chuna taka chan let ani don ani kan en liam don lovani ti in na ron soi thar vele a he thu hi Iran News Tasmin News Agency chuan an ron puanga October ni khata Israel la ka beipui thlak na ballistic missile zanhi bor vela kan kalpui kha lotling takin Israel mun ma kan kap chia a Israel sipai mun thuma mi chu lian tham takin kan beipui thlak na manga chut chia tania chumi chan let na atana Israelin kan mun ma an baya khan kan mun ma an ron baya khan kan air defense ten Israel missile an lo kap thla a Israel hi a hlo chamani ti in IRGC commander IRGC chief chuan soi Israel hi kan beile dona ara chhuwa na tak chu Israel tan chuan ngai tua phak ani don lo ngai tua thiam phak bak ani dona enghuna nge chu kalpui ani don ero tarlan ani don lovani ti in Salami John Tasmin News Ashil heti lai hian Iran Foreign Ministry thu puang tu Ismail Bagay chuan Tehran chuan Israelin beipui thlak na akal pui chu natakin kan chang le dona kan man ro zong po kan mangmayang ti in vau khan na achak chuak vele tabok kartir lama televised news conference athu asoina Bagay chuan Iran chuan melma Zionist sarkar laka chanlet na chiang tak akal pui tur hi khovel hian makan ti dona kan man ro sa zong po man kan hre don lovani anti Iran ina chanle dan tur chu Israel hian a hrelok don lova khovel pon a hrelok don lovani Israel chetna azirzelin a alianin kan chezel don ani ti in Bagay chuan a soibel bok Islamic Republican ballistic missile zanni vela Israel karliliam ta bor vela an bei khan Tel Aviv neile mundanga Israel Air Force Base te antin zona chuta chuan chiat na engemaw chen a thleng ni in khovel media lian te ponan puanga amai ro chu hei Israel media te chuan an zep thung Israel a hian chiat na engemaw zat a thleng ve ngei ti chu tarlan le hriat dan ani Iran state media te chuan Israel beipui thlak na khan civil security guard pakhat a thi ti tarlangin an sipai pali an thi ti an tar lang bok tun hnaya Zionist sarkar beipui thlak na Tehran bula civil mi martar chu ala ver hi rahim por ania IRGC nena inzom Fars News chuan hemi chungchang hi ron tar langa Tasmin News chuan rahim por chu Tehran chimlam Nasim Sahar khopuya company pakhata security guard na thokania na athola ya he thil hi thleng ni in Iran ta na martarani ti in thu chuan siam Iran hruai tu sang ber Ayatollah Ali Khamenei chuan Israel beipui thlak na chu chanle tani dona amai ro chu tuna hian chanle rum ani don emti a soilova Iran mipui tele Iran ramta na thaber tur milin Iran ramta na thaber tur ngai tua chungin Israel hi chanle tani don ani ati heti la hian Iran President Masoud Pezeshkian chuan Iran hian indona azong lova kan nam le kan ram dikna him tur le kan chan vo him turin kan beizel don ani mel ma Zionist sarkar beina chungchanga hian channa dikta ka don ani ati
heti la hian Israel Defense Chief Lieutenant General Herzi Halevi chuan thil tam tak ti theina chakna theina kan nei ti in soya Iran rama hian strategic system poimo tak tak kan beya tuna hian thil kalzel dan tur kan en zel don ani Iran hi aron chele tani vai chuan ayana in kan dengang ayana in kan chule tang ti in na soi rampona teran tran rol puiram te chuan Israel beina hian soi sel ngal churchura Iraq sarkar thupuang tu chuan Baghdad chuan United Nations a complain at he lut ti soin hei hi be puithlak na atana airspace Iraq airspace Israel lamina an man wang kha ani Iraq atanga social media thalak le video ti chhuwa chuan Israel in Iran beina na missile ka chhuwa kha Iran van boru ka tanga ka chhuani in langa missile chi rang hi Baghdad marlam biala tanga ka ani Iraq ka Iran thlop ka tai Hezbollah group chuan puantong in Israel in do thlona rual F-16 fighting falcon te F-15 joint strike fighter te F-35 lightning II te chu inrin jing dar ni borvel khan Israel air base chhuwa sanin Iran lam Iran beiturin an thok chhuwa kani kha Syria le Jordan in rina niam taka thlokin Syrian le Jordan air defense te mu theilo turin niam taka an thloka kong a thui tham em awangin heta hian thlona tui phur refueling tank te chu indo thlona rual hian an tel ve boka media then khat report dan chuan van boruaka indo thlona te hian tui an thun nge a Iraq van boruak an thlenga US hian Iraq a hian military base engemaw zat an la neya an military installation chung van boruak atangin Israel indo thlona te hian thal fang an thla ta ani Israel indo thlona atanga missile tir chhuwa masak ber wave khatna bepuithlak na masabera chuan Central Tehran marlama ballistic missile station le ballistic missile siam chuana mun chu an kap chechiang hlea missile dang te chuan surface to air missile ka chuana mun an be boka tin missile dang chuan Central Tehran military manufacturing industry drone le missile siam chuana mun pui chu an be boka hei hi annuwa satellite thalaka tanga alan dan chuan heng an be puithlak na hi a hlotling hle ni a hriat ani missile dang te chuan radar installation an lo thlur bing ve boka an lo tin zone ve boka chutiang chuan mun ranga Iran ral thuam le military installation te Israel indo thlona atanga missile ka chuate hian an kap chhia ani Israel lam hian Iran ina air defense an nei tuna active an da mek Bavar 373 chu ngun taken an lo zir chiang lok veka he Bavar 373 hi Iran ina air defense an nei zinga chuan an chuan tolol ber ni in na langa sangle sompa ko khan an mangtrana Iran ina ramdang puina atanga an siam chuani a soyani he air defense ina boru ka aven theile mel ma missile le thlona emo mel maral thuam local an lo man theina an lo mu chhuwa theichin an ven theichin chu Israel hian an hrichiang hle a Israel hi US lam hian intelligence lama an thopui thalhe ni in a hriat boka helai Irana Bavar 373 an install na an deploy na hmuna tanga mel maral thuam ronkal aman fu theina alo detect theina area hi Israel hian an hriat chian ema wangin air defense tena an man phak lo china tangin Israel indo thlona te hian missile hi an kap chuak nia soi ani Iran ram chunga thlok lut lovin an air defense te man phak lo to ka Iraq a US pai mun chungvela Israel indo thlona te hian leu kwal vel ni in alang boka chutiang chuan bei pui thlak na Israel indo thlona te chuan an kalpui ta ani soito angin Israel khan indo thlona zabor vel an tir chuak nia soi ani a Iran mun ma an military installation an sipai mun te an ral thuam siam chuana mun te mun som ni ami chu hlotling takin an be ni a soya ni a first wave Iran radar le air defense mun pui ka ani a hemin hu hian missile siam chuana mun le mun dang te military target dang te second le third wave hian Israel indo thlona te hian an suwa sam le ani zirchian na atanga alan dan chuan Israel fighter jet te hian leilam beina missile somni panga atanga somthum bor vel hlotling takin an kap chuaka leilam beichi ral thuam an kap chuaka missile som chu coordinated missile strike anga ka chu ani a
heng missile then khat an ka chua hi a target fu tura ka ni lovin mel ma air defense lo bum tur le lo lokoi tura an ka ania soyani bok hei wang hian an tum tak Israel in do thlona ten an tum Iran mun ma target tak hi an kap fu theita ania soyani bok he operation hi puan to angin days of repentance ti ania Israel in do thlona te chet lai hian US chu hriat tir nia soyani a Middle East a US sipai mun pui Navy mun pui le Air Force base te po in ral rin tir vek an ni thok le khata Iran hian ron chang let ve ngal mai thei an ni a ballistic missile sangtel Israel lamakap chuak ngal mai thei an ni awangin Israel air defense te chau ni lovin Middle East a US base ranga air defense te Mediterranean a US indolong rual tam tak ten air defense an pai te po in ral rin tir vek an ni bok amai ro chu lo thonangin Iran kha na ron chang let talovani Iran beitura thlona an thlo chhuat tir zinga hian 5th generation F-35 adir fighter jet anti US version a chuan F-35 Lightning II ania Israel hian an mani version a siam danglamin F-35 adir fighter jet antia F-15I Ram ground attack jet hi Israel hian thahnem takan tir chuak boka tin F-16I Sufa air defense jet anti boka hei hi Israel hian thahnem takan tir chuak bok F-16 hi US version a chuan F-16 Fighting Falcon ti ania Israel hian siam danglamin F-16I Sufa air defense jet te Israel hian an tho chua puya F-16I Sufa air defense jet anti US version a F-16 Fighting Falcon ang te hian kem sang hi borvel athui hi an veng thei ni a soi ani tuna Israel in do thlona ten Iran sipai mun an beina na ral thuam an ka chua hi eng chiange ti hi han en le lokila Israel hian Rampage long range missile ang chi te supersonic missile le Rock's next generation extended standoff air to surface missile ang te an kap chuak ni a soyani hengte hi air defense na rani na an lo man thailo sipai mun beina na abik taka duan ni a soyani bok Israel in do thlona ten an ka chu Rampage long range supersonic anti air to ground missile boru ka tanga leilam mel maral thuam hun ma beina atana ka chu chi Rampage hi kem zani somnga borvel zetan thlok theya mel za somko asanga anin vor chho thei boka supersonic speed a thlok thei ni in he Rampage hian ral thuam kg za somnga apai pon thaya thokna tur tak chuni a warhead hi blast fragmentation le general purpose atana man thei warhead a kengtela a seizong he missile seizong hi meterli point pasari ni in afita zong chuan fit som panga point pali zeta sayani a ri zong hi kg zanga som sari zeta rit ni in chu Israel in do thlona tena Iran hun ma an beina atana an ka chhuat tamber polani accuracy hi 10 meter rani hemi omje hi Iraq chung US sipai mun pui chunga Israel in do thlona ten missile an ka chhuat Iran ram chunga an military base ka nana an man he Rampage hi akap dik thokhat viau ni in a hriata a target hi meter som bial chunga akap chat don tina ani tin Israel in do thlona ten Iran mun ma beina atana ral thuaman ka chhuat lo om le changkang zet mai chu next generation extended standoff air to surface missile anti Rock's next generation missile anti mai hi bon takani boka leichung emo leihnuaya mo a kulpui khong tak sipai munte chutiang beina atana duan chua siam chua chunia recollable target bei thei tura siamani a target tak kap thei tura duana ni a mundang target nei taka civil mun ma lo omta se chutiang civil mun ma te ka ani lo nan ral thuam ka dik tak man angai thina chutianga chuan hetiang tuna Israel in do thlona tena an man Rock's next generation extended standoff air to surface missile hi man ani hetiang missile Rock's anti hi pinch point accuracy atan man ani a hun chep tak ni chena kan soi tak abul vela civil mun ma dim ngai si chutiang hun chep taka target beinan te man thin ani day and night all weather operation antia chhun le zan kho dan eng hnuaya po danglam lawa man chat thei ani boka simple mission planning antia mission kalpuina a man olsam tak ani boka
combat proven technologies ti ani boka chu tiang ang missile thatak chu Israel hian Iran beinan hian an man zinga atelani Israelin Iran a beilai hian Iran air defense te po activate an ni a Iran air defense te hian missile enga mozat an ron kap chuak ve bok ni a hriatani iwangin Israel in do thlona ten missile an ka chhuah thahnem taka tangin enga mozat chu Iran air defense te hian an lo dang ve nia soyani boka chuti anga nia wang chuan Israel po hian ruam manna thatak an kalpui ni in a hriata ni china kan soita kang khan indo thlona ina missile ka chhuah zinga khana target fulo tur Iran air defense te chhai buai tur liao lewa an ka chhuah chutiang chu thahnem tak Israel indo thlona te hian an manga an kap chhuaka Israel missile ten an ka fu theina turin ani chutianga an ka fu theina na Iran air defense lo bum tur le lo hruai koi tur hian missile lenga mozat an kap chuak tel ni in an soibok chu wang chuan Israel hian a target tak an ka thei pha bok ni in expert then khat ten an soi fi ani Iran media then khat chuan Israel in do thlona te chet lai hian an air force atangin fighter aircraft enga mozat an thlo chhuah tir ve boka chungzinga chuan MiG-29 ang chi te MiG-29 ang hi Iran hian sangkhaja ko somkwa pakhat khan Russia hnen atangin an laya tuna hian somthum an kolmek hei hi multi-role fighter trainer anga ngai ani a India po hian MiG-29 chuan naya mai ro chu MiG-29 hian accident atok nual to a India tan po hian man rim tak ani talawa thlona changkang tak tia soyani tame ulovani tin Iran hian US siam Grumman F-14 Tomcat chu somlibor velan nei boka hengte hi interceptor chi khat ni in Israelin Iran military base an beilai vel khan Iran hian heng Tomcat te hi a thlo chhuah tir ve bok nia soi ani ole Iran le Israel in beina khan media lama puan zarvak lo source rang military source tena an tarlan puan tur enga mozata oma ama ero chu kan puang kim seng lo ni phot mai ro se Iran le Israel in kara boruak tang taka chhauta meka in chan ton na lian takan nei chhauta ve boka nimin lam le ni zan lama media report a chuan Iran IRGC lam hian Israel ka hian phubalak na lian tak kalpuyan tum ti thoma oma chu tuna hian boruak ti tang thar le mek tu chu ani a engang takin nge Iran hian Israel hian chan le don ti chu khovel thlir le mek ani engponi se chu tun maya athleng don nge engti ka thleng tur nge ti hriate ro ani lo thunga helai rambial in do na chu atang chho zel boka Lebanon chimlama Hezbollah le Israel sipai te an lain nuai chhun zom zel boka Hezbollah hian Israel lama rocket enge mozat an ka chhun zom zel bok in beina alakal zel ani khatichin khani phot mai se thil thleng thar ber turin he channel hi in lo ngai chang zel don nia